Welcome to PC Shah's channel. Tawn hriat lawrkhawm thi by Joana Tluangpuii Hmar Zote. Thuma ka han nei duat thini ka zen pakhat hian alo hel thin khop maya. Thuma nei duat lovini soitur poina lu chat thin ro min ti mok mai. Anila taka adik na chen po om tho mai. Ma se tawn hriat lawrkhawm ka ti hi chuan taka thil thleng ngei. WhatsApp private lama midang hne na tanga ka donani ti chau hi min hriat non sak le turin ka du cheu ni. Pakhat na kabulamu khatunge ni. Kumsang ni som paruka niya. Chuti hunlai chuan ka pasal chuan taxi khal thina taxi khala ei muve trok kan ni. Ma se nu pain mangai lein lungrual tak kan ni wang hian in hau ti veli kan nei ngai lo. Kei pon chome zor tur te la in zinga kan veng chome zuar te thutna ka thut pui ve thina ni. Zan khat chu kan pa zan tlan ka lo nga ka rin ai na rei zek mai. Dar som pela chuan ka muta chhuah to wang le zing tho ma ka du wang chuan ka lo mut san ta. Light off thim vek thin mai la chaukalam lai tero kan pa lo ho ta kin tin ka on enga kong ka po ka hol kal mai ani. Zan lai vel ani mai thei ka chiang ta lo ka mang hriat ruaya. Kong ka in chung lam ka hol kal chu pon lama tang chuan aron nam thlari rak ri ka hreta. Chauka light ka on po chu off tu amang chuan aron in off le thlap bok. Ti chuan room aron luta kan nu pakhum nge ya chuan aron in thol ve ta. Ivan lo ho har em ka lo ngai to lutuk chelom ka lo tia ma se min chang mi lo. Zan na lo rei deuh to nen min chan lo dana chaw ve dewani ka ringa ngai that lo na po nei lo chuan ka mule ta. Chutia tui taka ka mut thil lai chuan ka mut na sir do kan te ka phone da chu ron ritaral ral maya. Mit noi pa kan pick up tur chu kan pa lo ni. Pick up tamai lo chuan ka bulamu chu ka va enna alo lamu vum thur mai boxi ka trim ta sung maya ka khur ti ti ta. Phone la chu ri reng mai sia ka pick up ta. Hello kan tia kan pa nge mai chuan. Boi nang mai lo mu mai ro. Hey kon pui lama mit thi zui tur ten min mang le thut sia kong ka khalo kal thamai ro. Arun ti tamai ni chu. Ka mur chuak veka ka za chuak chuai bok. Kabulamu hi ka pasalani lo chuan tunge ni tang. Ka thawa min mana kan pa chuan phone atang chuan boi aron ti vak hi ka hria o khur dar le ha se chil nok chuan kabula mun om ka tia kan pa chuan phone le lama tang chuan mo engtin mo aron tia chuta ka benga phone chuk tu reng chung si chuan tungei ni kan ti chu kabulamu chu che hrut mai. Ka lau lutuk chu ka tho thuta khur lok chung chuan thim po soi lo chuan in tau phei nok chungin ka phone ken lai reng nen chuan pona ka tlan chuaka in chung te ka auta. Ka thoman ron hara thenom hnai vai ten lo har ve boka min boy som ta in chung pa chuan enga tinge ni enge omzia isavura niama pui min tia. Chuta ka khomu chu vai tana ka mitsula ni khoshelwin ka om ta ni. Ka har le chuan ni lo tlang sang to khop maya chonu herlam hi lo ni to a. Ka bula kan pa po lo thua ka khwa lo siklua maya ka lua pon huin min lo de preng bok hi lo ni. Kan pa chuan boi ni janai sai kha ka chiang theilova ka bula mun omitiem ni. Ati lai chuan kanin chungte nu pamit me in mu zau chu ka han huwa. Chuta ka in beng ka nga thumudeu chung chuan za po don lo chuan ka zot ta phong maya. Pazo thil min hril lo in nei chu min hril teu khai sei hre su ka ti chu kan pa chuan min lo khak dewa ma se ni turanga ni to tlat. Hriat ve hrim ata na that karin wang chuan in thlasung lem lo tak chuan ka zot ta phong chu nia in nei tu pa chuan ma pui sei hi kan hre thina inin lua lai khu kumthum kalta khan vai nu painan lua thina anu kha lo chelo sia mizo tlangwal ne nan lui ngai zong an tlan dun ta an pa lungai lutuk om ngai na shelo kha ain ok lum ta inon om ma ta point mi pathum lai nan lua to thlani thlathum ba kanom ngai lo kan ti pal tak zetani in lua turin ron zon khan in mo to sia chuti na chu kan lo nar ngam lo cheuni kanin thiam lovin kan ti pal tak zetani min ngai dam don nia ati ta kan pa chuan ani turani zo vek to pa zo
nangmah ni na hian reilo te chu riam in phal sak ula in lo tur kan hmuh ve le kan chuak mayang ati ta a ti chuan in dang lo tur kan hmuh nu chuan chu in chu kan mang tha ta wang maya lo the ta nan la siam nge engtin ngen ti zui tak ka shelo pani na kha thil kha enge nurse kania humsang ni som pasaria hospital pakhata ka duty lai ni zan khat motor accident awanga hliam tur na deuh ICU kan da lai chu boral hlau maya athi hun lai kha zandar ko vel ni tain ka ria ka chiang talo mithin lak chu nu reilo te a chuan dam lo ten mu to em an dam doi ten ei tha em tin ka va en fia a then chun mu hi hlom to a thenero an bulamu te ho nen in fiamin an lanui dar hloma le muta hun to e mu phot ula naktuk lamain thole don nia tin mutma dam doi ei ngai nei te chu ka ei tir pa chutia ka mutir nu chuan kan des lama ka pheya ka chhuah ka phone ka khoi ngala ka duty pui tur ka thian te pani pon lo thleng ve ngal chutia ka thian te lo thlen ta ka chuan reilo te nurse rest room a watlu za lok tur chuan ka lut ta chutia thlamuang ta ka mut lai chuan ka mut na lu chung zona steel tray kan da thlari chuai ri chuan min ti har zok mai ka thu chuak zota chuata chuan in zaina thil chem te le eng i lo vel chu lo tladar nuaya peilo dewa tho chuak pa chuan eng ti tia thlari ngot nge mon le ka tiril lu nau nawa ka chara ka da fel ve maya chuti lai chuan ka duty puinu chuan umer sister din ko chenia tin kong khar dak chung chuan mi rong kova ole ti chung chuan sister in min ko na lama chuan ka kalta lom kan sister senior z chuan amit mulian z taka mita en kalpa chuan Mary atlai to view na in kan chung koin har sana kan to wangin ka hongai thlat mai I thian te hon lo thleng kim to thowa zanin chau chui kuta ka da ngai don ani hi I theyang tiro min tia amma ka din to hi chuan ka jam lek lek thina a chan chu kan sister senior z thi amit mulian ve thapa ngai sia hetia mit khap lek lova mi ron en to hi chuan keini junior deuh te chuan lungoi lo na nei thin rim si tilang thangam chi si lo lungpo mani wang hian kan hlau ru riawa kan tri dek to thina ni kan senior berani wang hian kan zain athu soi hi chu kan zom lo ngai lo chutia thumi han peta chu nuam hi ka tiril ruang reng khop maya ka des lampan chuan ka zai pheira rata kan des ka thlen chuan zanin chu ka thu viau don ania o sister a ho thu tangai sia tin ka thian te chu ka fiama ti chuan kan des chung lama lutin ka thua ka phone a games khel tum chuan ka phone ka phor chuaka heti hun lai vel hi zandar som pakhat le chan ve vel ani o me chutia thlamuang taka thua games ka khel mol mol lai chuan female surgical uata tang chuan mei che pakhat mulai hi ron tre chuak thot maya ka thian nu nen chuan tlan phei kan rol ngal kan va thlen chuan a lau lu tuk hi lo khur lok lok maya kei chuan enge ka pi ka ti chu a thlang tuk ver lam chu kokin tuk ver dar thlang pon lam atang khuan mi pakhat mai thi nuang in min lo en renga ati tamaya ka thian nu ka bula ding chu phuzuk le ngal chuta kei chuan tong thlamwanin ka pi lau su chu tiang eng ma om lo I mu sual mai ni chu eng ma om lo tong trai du em ka tong trai ang che o ka tia alu bungawa alu chunga kut ngat chuan ka tong trai ta ka tong trai zo nu chuan le mu le to ro le eng ma hlo tu rom lo kan om ve kania I hlo na kha pathian in alak kian sak vek to chenia thamuang takin mu to ro le ti chuan ka mu that tira puan te chu ka sin that tira kan des lama kan phei pa chuan ka thian nu chuan umer kei chu ka hlawe aron ti chuak phong maya kei chuan laudu su eng mani lovang kom hi min ring ro ti chuan ka thlamon ve luam boka chutia rei ve deuh thlamwang lo zeta kanom lai chuan pon thim china hian thilin khong ri dup dup hi kan ria ni chin loka kan dam lo pakhat thil lo mu te nen chuan thilom dana dik lo don riau hian ka ria ka thian nu te chuan an hlau le ta kan patient thren khat te po chuan an ron ria mel surgical wat lama tang chuan mi pa panin rong kal phaya en fian tuma kei chuan ngoi te u min long hak lok ro u ka local ve te ang
ka tia ka zui chuak ve ta a chu tia kan chuak chu thom ri dup dup chu re ngal mak chu ti lai chuan kan pia dai dam do in gate lama tang chuan kan gate duty omna in table a thil engemaw bok vak lut zok hi ka va hmua so ka ti vak ringota kan tlan phei ngala kan light nei ang chuan kan chhun kual le pup pupa ma se engma hmu tur om le chuang lo ka bula ding mi pa kan pa rual zet chuan mami engei hmu minon tia mihringa ni chuan ka hria pian zia tang khan ma se helai hian a bok vak lut ka hmua tina bowa na lai vel chu ka phone lai chuan kan chhun kuala ka pia dewa ding tlangwal po chuan ilo hmu velo ke pon ka hmu velom a ti ve boka mak kan ti hle mai dam lo ho kan ti phok le ka hlawa kan net phei le ta a then chun lo hara ke chuan engmani lo ve mu to ro u a tlai to mu ta hune ka tia dam lo ho po thu oi tak chuan an mu ve ta ka duty pui ka thenu te pani po chu in chungan lo om boka ka ngai ro thazan lo pona ke ma chuan ka chuak le a ka phone lai chuan engemaw hmu turom takin tin ka en le thuak thuaka engmani lo ve tia ka lut tur chiat chu engemaw ni hmu thei si lo thil nem duak vot thler mai chu minong kal pel fua hiang ka hria ka mur ve chuaya ka mul thi ron dinga ka ril ru chuan kha thil kha enge ka tia ka phone light ka on wata ka en kual le a engma hmu tur om le chuang lo mak takani kaluta kanin thlak na ruma kalut pheya thing thia kut chunglama phar chung chuan ti tak zetin ka tong trai ta ka tong trai zo chu ka thlam buang ka hlo ruk na zong zong te po bo veka lom tak hi kani pathumna kanu emo ka ti khan mi alo kumsang ni som panga khan kanu te kholama ke le kanu le kanaw kan jin chowa kan chung te thren khatan la om nuala wang chuan kan in timi khol ran lova a khonei tuang mai chuan kan oma nuam po kan ti hle ni kanu ka jin ka pu hian zan khatar riak pain cho te lo eula inkom te po kha ta lom ati wang chuan gang kalta ka pu nu pui ka pi hi kum khat liam ta khan lung phu chola wang na boral to a ka pu hi ka pi om lo china chuan a khwa har thin le a fa te ne nom ho vek ma se mga iber chan chu a khwar thlak thin an ti kha tlaya chuan an ar tui lai min tal saka kan nu faza chuan kan lom hle a nuam po kan ti hle ni zana chuan an mi khol ruma chuan kan muwa kan nu hi sir bera mu zan lai peldar ni vel ning ka hria chaukalama chobel chome bel ti ang reng hong ri rak rak ri chuan kamu hil tui lai chumin ti har zok mai atir chuan an nula emo tlangwa lemo zan ril tram nei choi tur dap kwal vel tura ka ngai maya ka ngai sak lem lo akilla mamu kania kanu te lam kan le hoi chu kanu chu lo om mi lo chuti rual chuan chaukalama chome bel i lo hong thom vel ka hereng bok nen kanua ka pu taringot mai ani ti chuan mumengkar chung chuan kanu ron lu hun chu ka ngak ta chutia mumengkar chunga kanu ron lu hun ka ngak chu rin ai narrated zeka ari reng mai boxi ka tho chuak loka thimkara chuan ka pan phei ta chauka chuar chome vel an hun tlar dal na chuan nu pakhat kanuang tiat vel pon fen fual lampang feng ning ka hria min hung chon zonga chome bel lo khoi kwal dan dan chu ka wa hmuwa athim tho nai nan chauka hi kongpui lam hnaya omania chuba kan chauka tukver tang hian thlar kaiden zan hi chuan ron chun eng pup theya laiton ran pa ngai to lo kanue moti chuan ka pan nai them thema abul ka wa thlen chuan ti phut tumin ka o kan chhuah thut maya ma se hriang poina lang lo om ngai chuan a oma chomhe bel chin chu hong to nang zut zuta makka tiang reng khop mai min ngai sak mi lo kha nu nang chui ti make tia kan koi her chu kanu o zong alo ni lo ka phu zo ka kat nok mai kapitei kapute nu pui boral ta nge mai khani chiang me mai hian mit khap lek lovin min en reng mai ni chu kei he tiang lam ti sapia lam thil la tong ngai lo le lam ngai lo ta chu lo nai min mana ka tha khur ti ti ta chu ta le
aban ding lam chu zoi zoi hian a ron lek kanga ka maya ron khoi tumani chu ka hlau lutuk chu ka tre thota chuata ka tlu zui nga la ka thoma chuan ka chungten ron har ve boka ka har le chuan chhun chu fa khun vel hi nia ka bula ka nu mu chu chiang lo deuh hian ka han hmuwa ka nu chuan moite muro ti hian ka sama min lo chul liawa ma se mu ta hnekin ka har tul ka in beng ka nga ka thu chuaka ka pu chu ka han enang he hoa pu ni jana pitei ka muwa ka tia mak tak main ka pu le fa te chuan mak ti mel pon pulo chuta ka pu chuan a o han thian khara ti hian a soita ipi nen khan kanin mangai emema kanin du ton boka a thi te po khan boi pui ngai hieling ka omani chu tianga khor taka kom chu ipi khan ngai ngam lo niang a thla hi kan chung ko hian kan hule zau thin lo ena po kan lo en ngai lova chu ba ka min ti thai tum chuang lova min ngai to wanga minom chil mai chawani lau du su engtin ma ti lawng che chu ba ka nang phei chu ino pan lai ba ka lam husi lo chia mel tha ti chenga ibiang ron chu la tumaniang a ti tamaya makka ti takzet lau du su min ti takna a mel kha dang bul mai sia kha khan mira pe matinani kanu chu ka ena nu ni jan khan khoi angai om da ya ka pi ka mu lai vel khan ka tia kanu chuan tlai kan ar sa ei khan ka pumati nom lo dewa ka in thiara lom alo ti sam et ke anga hetiang ti sapialam thilla tongai lo ni ta ula mu ve thu ta ula in hlau ve thongem ti hi ka zona ni ro se palina kan pi pu ma in alo in then kumsang ni som pali khania tanshil mzu bul nai ka nom lai ni khati lai khan kaning ko ta hian mi pani vel thu theina om pi pu hi kan da thin zan khat chu da som pakhat vela ka uma manula rim ron ho hian kaning kot pi pu chu thithomia silova amalo in then lob hi muwa makati ang reng khop mai asoi dan chuan kan gate ka hong chia kha mi tu emo oi ang mai hian then hian lo in then lob maya thithoi na chem leng ni tura ka ngai maya ma se thomia bok silo chulova he kan pi pu hi thitho mai na chem len thei khopa janga ni lo thir manga puitling po thut thei na tura siam ania makati khop mai kawakal hnaya ain then lob lai chu ngai thawak lo chung chuan kawa pot dinga enjui wangwang chungin kanin chunga karon lu santa kalu nu chuan tukver parda zar kevin kan en non le kher peka amai na lo la in then le ni chu tin choi lai chu na soita kanu hi nu doi ve deuh mai hi nia chu tiang soi su atia a choi tui lai chu thona la a kham ta dai nge kapa ho chuan kan nui top tin chu lova zana leng rei thin deuh kaning kalpel te hian thithomia si lova lo in then chun lo mu thin ani o me min rile thin kan chung kwa chuan mak kan tia soi ngai na kan hrelo thin hle he min hu da hian zan khat chu kamu theilo kholum lu tu ka wangin kanin chunga ka teya dar som pani vel bor hin tain ka hria kanin chunga tanga kan kot kan hoi thla chu ka uma ma muang bok chuan kan pi pu chu mi tu emo oi ang hian lo in then lob mai ni chu in hoi lama ka chuk thla a ka uma ma chu kai thowa a in then le tonia ka ti chu rang deuh hina khuma tang chuan aron in per thowa ka ro kalang min tia kan pani chuan kan juk kalta ka hlau khop maya ka mul thi te dinga ka mur oi mai bok abul kanan thleng chu ninom zan tin mai kan pi pui ron oi zia mai le min tu boy zo zai to khop mai ka do theina hian hlin lo palange engpo lo ni la pathian mingin min kal san turin ka du che ka u chona ti tol maya chutia hau zo chu kan pi puin then lai chu top ta mak maya theme re tak hian re ta tlok mai ani chutia re tak dok nu chuan in chung kan lu tur hi kan gate pon lama chuan mi tu emo tlan phe zoi ka u nen hian kan mu thuta ka u chuan arang chuan a zui ve nga la ma seng ma wa mu zui to lo ke phei chu ka mu rual khan ka mur oi thei ka u ron le chuan tikha chuan ron oi to lo wang atia in chunga kan luta
ka uma masoi ang tak tak chuan khamizana tang khan kan pi pu chu voi khatte point then to ngai lo Atop ta